Tihian youtube lama dah turin tihian kan tifai vel a kha kha hei vawinia chuan Pathian malsawmna a chang chho zel ni te pawn ka han hria a tui darthlang kan tih ang chi te pawh kha a ni a chuan youtube ah khan chuan mi tam takin an lo hmelhriat chho a. Khatiang khan ngai hlutu North khaw chhuak mai ni lo. Ih hmun danga midang te pawh he North Hlimen ropui zia kha ka youtube chhe te siam ve atang khan kan khua hi he tar chhuahin an awm ve ta a. Keini ang mi mi te kan ti mai ang chu khang khan thil tih avang te pawh khan a ning kan hria hei hi ih Kawlsip hei Pu Thanglura Palura te hian Policy Writer Club hmingin an rawn en tawh a, helai hi an rawn tlawh tawh a, chumi hnuah chuan keimah hian ka sam fai a helai vel hi chutiang chuan ani chuan tihian ka thil tih hmuh kha min rawn chhunzawm pui a, lal lung hetia tlusa awm reng chu ka lai a na e mai a ti avanga he vawiini ah hian tun dinhmun hetianga tun theia awm hi ama thawh rah vek a ni a, sum leh pai pawh a seng ve nual a ni. Ka lawm khawp mai a chungah pawh thil tam tak pawh min tih sak a, a ui lo a, kan chhungkaw tan hian chungte chu kan sawi leh hram duh ni se chang e, Palura sawm ang. A hmasain hemi lung phun a din theihna tur atana hma lo la tu tuna min hruaitu Pu Daniel-a hnenah khan lawmthu kan sawi ni se la chuan a khaw neitu hlim en khaw mipuite leh Hlimen khawtui liak a lo sei lian khaw danga awm zawng zawng te hmasain chibai kan buk bawk che u ni rawh se. Chuan he lungphun Pu Lal Lamsuaka Hlimen khaw Lal Lamsuaka lung hi an sawi tawng khan helai hian a lo tlu reng mai tih kan han hmuh khan ka lai hi a na khawp mai a. Mizoram khaw hrang hrang ah an lal te lung mawi tak tak a an chei te an chawi mawi nasat zia te ka han hmuh khan e hei chu a dik lo tawp mai e tun din a tha e tiin Daniel-a hi kan phone a kan han sawi a kan ti ti a telephone atang chuan chutiang chuan ngaihtuahna thar a lo lut a Engpawh ni sela hmalak dan tur engtin nge ni ang tiin kan han ngaihtuah dun a. U Hrangkima leh U Biakkunga te kan be rawn a, a hma khan Hlimen khaw chanchin ziak tur hian kan pathum hian hmai la teh ang u an ti a. Khatih lai khan ka damlo nasa thin a, ka peih vak lo a, kan zu zi ta a. Mahse hemi hi a hmun ngei a ka han hmuh tak si ah khan ka rilru a rawn thar thawh leh a, kan sawm vel a, an ni nen an pathumin Kolasib ah U Hrangkima inah ro kan rel a, ah a enga pawh chu ni sela a khaw mite pawh kan rawn anga chutiang chuan hma la ila tih te kha kan han ngaihtuah a, marawh chu hma la tu ber tur Han insiam kha khaw pawna awm kan ni tawh a, Kolasib lamah te kan ni daih tawh a. Chuvang chuanin thil harsa tak niin kan hria. Engpawh ni sela, a khaw mipuite, khaw buluah lumtute zah awm hlein lal chhungte pawh hi kan va be rawn a, U Biakkunga'n a intih tiin lo ti mai teh u tia anih chuan kan ti a. Chuan hma kan han la ta a, U Biakkunga pawn pawisa tlem a zawng chu ka rawn thawh ve nge tia, a ngawi rawh, hma lakna lian zawkah in la tang dawn a nia, tuna mi khi chu ka neih vang pawh a ni lovin khitia lung lo han tlu ringawt khi chu tha lo ve, kan lo han tung ding ange Daniel-a nen khan ka ti a, tikhan pawisa chu kan han neih ang ang kan han sawm khawm a ti hian a vaiin kan senso hi singkhat leh sanga vel niin ka hria. Chutiang vel chu kan han seng a ni a. Tihian tun dinin a lo awm ta a, ka rilru a hlimin a lawm khawp mai vawiin ni Lalpan min hruai thleng thei hi ropui ka ti a. Vawiin ni hi ni 26 November 2025 ni lai ni a ni a. Tun hunah hian lungphun hi tun din a ni tih ka han puang a ni e. Chuan han sawi leh ta ila, he lungphun atanga ka rilru a lo lang ta zel a chu hei, he lamah Uruna ten ram an nei a, he lamah a chhim lamah hian U Sangluran a lo nei bawk a. Anni hian phal sela helai ram tuna hmawng zarina, aw thelret zarina a khuh phak chin hi chu Lallungphun area tan hian min han pe phal sela tih te kha ka rilru a awm a, kan dil ni nghal bawk sela an in phal tak turah kan ngai a. Chuan Kolasib DC Robert C Lalhmangaih a kan bawrhsap ropui tak khuan min tir a, Kolasib District chhunga Heritage atana hman theih tur a tih te zingah he hmun leh hlim en tlanga lungsum tui darthlalang kan tih te, kawihrui lian tlanga lungphun te leh lungvai chi kan tih te heng te hi kan han telh chu a ni a. Kolasib lamah chuan kham ropui te eh rung lei te thingdawlah chuan Saizahawla hniak tih te kha kan han ti tel a, tin Vaireng te ah upa ar ro chung nung a thlan hemi hlim en khaw chhuak tho kan hria ang e zirtirtu kha he hlim en khaw chanchin pawh tlem a zawng a lo ziak a, khang te kha Kolasib District thawhkhatna atan Heritage atana puan tura kan han theh luh chu ni Art and Culture Directorate te pawh a thleng tawh a, an nin min phurpui hle a, heng te hi zau zawkin han hnum zawkin han chei ila, helaiah te hian chawlhna buk buk te an siam a, hemi hnung lamah te helaiah te hian tuikhur swimming pool te pawh a niang chu. Chuan hlimen tlang atang khian tui thir pipe in han lai a khawh to to sela, kan thalai te, kan school naupang te, kan nau te, nu leh pa te tan pawn len khawthawnna atan helai hmun hi park ang rengin han chei ta ila tih te kha ka lo ngaihtuahna ka suang tuahna a nia. Chumi ti hlawhtling thei tur chuanin vawiin nia heta lo kal khawm mi tlem te te leh Hlim en khaw bu luahtu te, hlim en atanga pem chhuak tawh ten hma thar kan lak hi ka beisei a, ka rilruin chu hun lo thlen hun tur chu ka nghak hlel hle a, ka sawi tawh ang khan Kolasib Bawrhsap Pu Robert-a'n min tuipui a, heng te pawh sorkar lamah Art and Culture Department te kal tlangin thil tih dan kawng te pawh awm niin ka hria a, chung te chu helai hmun atan han sawi ka duh deuh chu a ni a, hemi a chanchin amah Pu Lamsuaka chanchin leh Hlimen khaw chanchin hi ziah ka tum avangin engemaw chen chu ka inbuatsaih tawh a, khalam chanchin kha chu sawi tam ta lo mai ila nakinah a bu a chhiar tur te kan la nei thei em anga Pathian zarah chumi tur chuan khawtlang nu leh pa te upa lam deuh te thil hlui chanchin hria te leh tin hlim en khawpa piam thu thiam zat thlak tak tak te chanchin te pawh zeh kan duh dawn a ni khatiang te kha min rawn fin chhuah ula ka duh a ni. Kan hriat tawh nu leh pa ten kan lo thlimpui em em thin. Han sawi ve mai mai atana ka duh chu Hmarveng pa kha Pu Thang Vika a ni kha. Pu Vika. Aw Pu Vika khan a fapa Thanmawia hnenah khanin an ar hling tur aw Lawi tura a tih kha a sawi kha ka la hre reng a, mi sawi chhawn ka hriat ve leh tho a ni chu pawh. Thanmawi, kan a tleirawl a lo hawng e, va tawn rawh a ti a. Kha kha ringawt te kha Limen khawpui khan. Kan nuihpui kan hlimpui a ni maw? Khati ang chi hlim en pa ti ti thiam, khati ang ho ti ti te, mi bik chanchin te hlim en atanga tunge buh nei tam ber han tih ang chi te tunge zaithiam, lehkha thiam, doctor chhuak hmasa, mi bik kan tih ho te pawh kha an chanchin han ziah kha ka duh a. Chu mi atan chuanin nge min puih a, min chawiawm a, thu min rawn turin kan chah duh bawk che u a ni e tih kha ka sawi theih tawk ni mai sela, midang in hun an neih tam zawk theih nan hei kan chhungkuain kan lo kal a, kan nu leh naute kan tunu rawn tlang ve hrim hrim se thlalak hna hian tha awm ve tah khan ding sela kan naute kha lo kal sela a lo kal rawh le a a kal duh loh chuan aw hei kan nu hi lal hmangaih mai tin kan ko thin a kei hi Thanglura Ralte a ni a Kolasib Zorun Khuangpui lam Kolasib ah Kan khawsa ve mek a ni. Hei hna kan thawk a eh min rawn phone a hei Pu Daniel-a te vawi hi ngai pawimawh khawp mai a chutih rualin ah hetah a hminga khawtlang rorelna pawl a lo tel ve kan nihna laiah eh kawng leh lamah chuan a zahthlak tih deuhna lai te pawh ka nei a hei Mi tak, mimal tak phei chuan tah hianin kan lal lungphun hi a awm a ni tih hi ka hre ngai reng reng lo a, tichuan hmun danga mi tam tak pawn an hre kher awm lo ve. Hetiang kan ding a, ka ding lampang hi chhuah lam a nia, he lampang hi vei vei lampang hi tlak lam a nia. Tun hmain hei vei lamah khuan kawng a kal a, ih kawngpui lo chhuak a, hetah chhuah lamah hian an kal ta a. Tiang chuan helaiah hian kan lal lung hi a awm a ni tih pawh hi kan lo hre lo hrim hrim mai a, eh a hma kan ngaihthlak ang khan hei ih Pu Thanglura hetah kan veng pa dik tak mai ih a rawn kal a tiang hianin a ni thahnem ngaihna zara kan ngaihthlak tawh ang khanin hetiang hianin mumal zawkin leh hetia a tlu sawp a tlu sawp a an awm Phei kha chu eng emaw tin hmel hemna te pawh a awm thei a, hetianga tum tin a lo ni hi lawmawm hle kan hria a, khawtlang hruaitu aiawh VC aiawh pawn lawmthu an chungah Pu Daniela leh Pu Thanglura te chungah hian lawmthu kan sawi a, a nachang kan lo hre lo nasa tih hi thil dang tam takah pawh ni awm e, mahna Union lungphun kan neih te kha Khilaiah ah khawlaiah a awm reng a, tlu reng a, tunah chuan hmuh tur lo awm ta lo va. Khatiang deuh khan kan ngaih kha engmaw ti tak hian a sam riau a, ih thil hlui ih ngaih pawimawhna leh ngaihhluhna tan kan lo hre lo nasa hi ih hemi atang hian ih mipuite pawn Ngaihtuahna thar kan neih pawimawhin kan hria a, chungte chu kan sawi duh a, ka sawi tur ang tak tak ang chi kha an sawi tawh alawm thusawi kha ni mai a, a humhimna kawngah te helaia khawbuluah ah kan tha lai nula tlangval te pawh nakinah kan la kal a nih pawn heng ih kan lal lung pawimawh leh hlu tak mai a hi a ti hmel hem lo a, a humhim tu ni theuh turin. Kan chah ve duh ni e, ka lawm e. Nihna atangin nge min sawm Pu Daniel a hian ka hre lo a, tukin a lo kal a lo kan inah chutiang khatiang chuan helai hian chhundar sawm pasarih chhundar 12 vel atangin hun hman kan tum a, i lo tel thei angem a rawn tia thei e ka lo ti ve mai a, tichuan MUP President ka nihna atangin nge ni min sawm a, kha kha ka hre lem lo va. A dik ve ve. Tichuan a lo tel ve khawp mai hei, kan hriat tak ang khan helaia lungphun, lal lungphun, pu lam chhuaka lungphun, changel tum ang maia helaia let ta reng mai ngaihsak chu awm lo va awm. Rawn tun din leh a ni theihna tura bul tan chu Pu Daniel a fak awm ka ti khawp mai a, a ni bul tanna zarah hei Pu Thanglura ten te nen hman an la chho va, tiang hian lungphun tha tak a lo ding ta reng mai a. Helai hi tun hmain kan huan ram a nia, tunah pawh la ni tho a, helam hi Pu Runa. Tichuan keini ni sawmi kawng sir leh lam tlang bawk te nen sawn ih Pu Vungpaua cement pa Kolasib-a pem dawnin a ram ka lei sak a, zathum velin a mawni ka lei kha le. Chutiang chuan ka lei sak a, helai kan huan a ni ta, kan enkawl reng a. Tichuan Pu Lamsuaka lung hi tah hian a let ta reng mai ni ka hmui zing khawp mai a, kan huan bul a ni bawk a. Ka rilru chuan ka lainat a ni. Khawkhat lal lung ve lem ngaihsaktu leh buaipuitu awm lo va, helaia hnim tikar a let reng mai hi a van lainat awm em? Nakin deuhah phei chuan he thelret hian a zung a thlak tam tial tial ang a, a zung hian a la kalh hnan ang a lak chhuah leh harsa khawpin a la awm mai awm mang e tih ngaihdan ka nei a. Tihian heng huan sang pah hian ka va kal a, kan chhiar thin a, lam suak a tih hi thiam takin a hmuh theih a, heng te hi selu lem ni awm tak tak te ih an inziak bawk a, ih a lainat awm ka ti a. Rual awh a na ka ti a, rual awh a na kan tih na chhan tak chu Bukpuia kan kal chuan kan hre theuh ang a, saw Bukpuia mual vengah sawn hall an nei a, khawkunga hall te an tia an lal khawkunga. Tichuan an hall varanda ah chuan lung a inphun tep tep mai a ni, khawkunga fate ho lung te tih a inphun a, hetiang ang mai bawk hianin tunlaia lungphun anga mawi taka chei pawh a ni lo. A awm ang ang a phun khawkunga tu leh pa te ho lungphun a awm a, chu chu ka hmu thin a, ni e khai Bukpui khua chuan an lal an sawi mawi thiam hle mai a, an awh awm mang e ka ti rilru thin a, tin khawkunga chawi lung an ti a, Bukpui khua tanga hmar lam mel hnih kem hnih vel tur anga hla kawng sirah Lung lian pui mah hi a lum reng mai a, khawkunga chawi lung tiin an ziak a, tunah chuan lam lian saw a chhang lam chhuah lamah an kal tir ta a, a pal tan ta lo va, chumi lam lian a siam hma sawn chuan kan hmu thin a, kal hian chuan a lian khawp mai a. Pu Khawkunga bukpui lanin hetian a chawi a, a chawi tam det det a ni awm e. Chumi avang chuan Khawkunga chawi lung an ti a lian khawp mai. Chungte chu an la chhuak a tunah chuan an hall ah indan hranah an dah a, Khawkunga chawi lung chu a en duh apiang ten en theih turin vaimi thleng chuan an la enkawl tha a ni. Chutiang chuan kan khaw thenawm bukpuiah chuanin ih an lal Sul hnu te, an lal hun kal tawh a, an lal thil tih te chawimawi nachang an hria saw aw awm ka ti a. Tichuan tun hma deuh hun a rei tawh mai a, kum 20 deuh thaw a ral tawh ang. Kan uaima hruaitu te tih hun lai branch hruaitu te hnenah chuan ka sawi a, hlim en lal lam chhuak a lung helai let reng mai hi i la chhuak teh ang u, i zawn chhuak teh ang u, yma in emaw VC ten emaw bul tum sela. La chhuak ila community hall ih a varanda kawngka pui bulah hnawk si lo tura i phun teh ang u ka ti thin a, a tha khawp mai tih bak hi chu engmah han bawh zin a awm thei lo va, bukpui te nan tih saw chiang taka ka va hmuh avangin ka thik ve deuh a ni. Chuvangin hlim en lal lam chhuak a lung helai a. Leinat thlak tak mai let reng mai kha tih lak suai zai rel hi ka duhna rei tawh a, tunah phei hian chuan ka rilru beidawng tawh a. Beidawn tawh hnuah Pu Daniel an bul tanin tiang hian thil a han ti a lawmawm khawp mai a, Pu Thanglura'n a senso lam te tumin tiang hian hma an la chho va, tunah pawh Pu Thanglura han sawi dan khan hma bak kan la nei dawn chawk ni ten a lang a, hei ai changkang zawk a thil ti tur chuanin mipui te pawh kan tan tlan deuh deuh a ngai dawnin ka hria a, tin helaia pher ret hi min hrilhtu khan a sawi sual ka ring lo a, saw chhun ding a pa kan u hrang luai sawn ka bulah sawi a dam lai khan pher ret hi pu lam chhuak a hlimen lal phun a ni a, a kung hi a lian ve fe tawh tiin pa pakhatin a zar lo an tuk thla hlauh mai a. Lalpa thinrim chuan a chawi tir ta a, chumi kher leh zar tha tu chu a chawi tir ta a. Chumi lai tak chuan fapa an han nei a, a hmingah Lalchawia an sa e. A tia Pu Hrangluai khan khu Lalchawia la dam em aw Kolasib-ah pem tha ta tunah chuanin ih keini ai hian upa ngem aw naupang deuh zawk tak maw. Chumi Lalsawi chuan Lamsuaka Thlarel phunzar tuk thlak avangin Lal khan a chawr tir a, tichuan a tuk thlatu khan fapa an nei a, Lalsawi a hming an sa a ni. A ti a, Pu Hrangluaia'n min hrilh a, dik turah ka ngai a, chung vel chu kan la hre lo maithei keini ho hian ka sawi mai mai ni chu. Vawinia hetiang ang hian thil kan han ti hi lawmawm khawp mai. Pu Daniela leh Pu Thanglura leh lo kalkhawm zawng zawng te chungah hian lawm thu ka sawi e, ka lawm e. Le, kan thianpa tlangval Liana sawm phawt a, engmaw tal sawi ve rawh se. Kan lal huaisen leh pasal tha lung min tawihhrui lian tlanga min zawn chhuah pui tu ania ni pawh kha. Tia ka sawi lo ang ka tia ka ngawi ang ka tia vein chu hei Pu Daniel a min sawm a hei tawng kanin YMA secretary ka nihna ang pawn min sawm chiah lo a ka rawn tawiawm ve la tia ni hi ka tawiawm fo a hmun hrang hrang ah a youtube channel ah pawh hian ka lang ve nual a hemi lung a hrim hrim a pawh hi Tum hnih vel chu kan en tawh a, keimahni ho bik pawh hian khan khuai leh ka hnung lamah hianin tawn phung a tih vel kha lo inziak a, kan ring hlel deuh a, a lal lung a ni tak tak lo deuh ania nga tih kha ngaihtuahna kan nei vang khan kan han ngawihsan leh ria tun hma deuhin hei tuna kan VCP Pu Malsawmtuanga te ho nen hian kan va kuai lek kan va kuai leh tawh a he lunga hi engtin emaw hmalak dan ngaihtuah ngai ni uaim atang pawn kan ti a. Hmarawh ka sawi tawh khan a hnung lampangah hian tawn phung a tih nuam tak eng emaw a inziah avang hian rinhlelhna deuh kan ila zir chian leh ni se tin kan dah a kan kalsan a hetah sang hi awm a pawh hi a awm a a lai kan hnunga thu sawn nia ni pawh hi a awm a kan va en ho tawh a ih ka rinhlelh awm a chiang lo em mai a a thla te pawh zawng ila ti hian an ni tak tak em tih te pawh hi chhui ang kan tia. Kan ngawihsan hnuah Pu Daniel ten lo hai chhuak a hei a hnunga inziak a hi a lungphun buaipuitu a ni e an ti lal lung ngei a ni e an rawn ti ta hei tiang an rawn thar tawh ta Pu Daniel a te Thanglura te an rawn tung ta a an inthu chiang zawk dik zawk khan lo hre ta tin helai hmun a hi Thelret hmun a hi Nawlhlimin khua te a kan awm khawmna hmun kan lo awmna khua kan khaw hmun hlui te pawh ti ila a nia tel khua hian sawn sawn a kawi tui lianah te leh thelriat hmunah te an awm thin a tih kha a ni a kan history lam kan chhiar chuan helai hi khaw hlui te pawh a ni a heng laia an awm laia an lungphun te pawh a ni maithei a helai hmun hi engte ka phun nge tih hi a ziakah hian a chiang lo a. Chumi kha minia siam a ni tih kha lungphun hi a chian loh avang khan kan hre chiang lo a ni mai a. Tunah Pu Daniel a te, Pu Thanglura ten an rawn thar thaw a tih hian a chanchin pawh a kim chang zawk pawh kan la hre dawn a khan a chinah sawi tawh Pu Thanglura'n lehkhabu lamah chhiar turin a awm dawn tih kha kan hria a thlamuan thlak khawpin ka hria kan history te pawh hei ai chiang zawkin kan hria anga hei hlimen kawi chu kan hriat ang khan tuna awm mek te hi chu Enge khawlhun han ti la hetah upa tak tak kan awm tawh lem lo a hmanlai thil kan hre lutuk lo a zawk a helai awm mek din tin a bik takin thalai te kan ni zual a kan ngawng khawp mai a he lampang hawi hianin kawihrui lian tlang te pawh han zir chianna em em pawh hi kan nei lutuk lo a lim en tlang a tah te pawh kum inti kumin nge an awm tih te pawh kan hre lo a ni. Tunah Pu Thanglura te hma lakna in lehkhabu chhiar tur kan nei dawn a rawn chhuak vat vat si tih ka chak awm khawp mai a, kan khaw chanchin hi ai chiang zawkin kan la hria ang a, chumi atang chuan YMA ang zawng te pawn hma lakna tur tam tak kan la nei ang a, tin helai hmun han chei bawl velah te pawh a tul a nih chuan YMA te pawh min pin chhuah a, hetiang hetiang chuan hma lo la teuh tia inthlahrung miah lo a min rawn beisei tur khan Pu Thanglura te pawh kan ngen nghal ni sela a tha nge sawi tur chu a tam mai a. Deuh pheng phung a, a hranpa a han inrinna em em kha ka nei lo bawk a, tin heti zat em em pawh hi kan kalkhawm ka ring lem lo va, mi pahnih khat hriatpuitu atan VC leh MUP leh YMA te chu lo tel ve sela hrang a tih ang leka hma latu kha kan nihna sulsutu nihna mai kha a nia. Thil ropui vawiin ni hian kan lo ti reng mai a ni tih te kan hre chhuak thar leh a, kan vawiin thil tih hi a hlu hle a ni. Thil ropui tak kan ti a ni tih te kha kan hre chhuak leh a, ih ka lawm thar hle mai a ni. Tin, nichin khan sawi hmaih ka neih kha kan sawi leh ang a, hemi lo tung dingtu tura hnathawk a kut ke a mistiri Hna zawng zawng engkim lo thawktu kha Pu Daniela leh a thiante an nia. Kha kha Pupa Kunga Kawlsip Venglai mi khan a i ti lawmawm em mai. Hei hi i ngaltha hah man ni sela tia pawisa kha cheng sang kua laiin ka hria a rawn pe nghe nghe a, a chungah khan lawmthu Kan sawi tak zet ni rawh se. Chuan hei kan han sawi eng atang khan kan harh chho zel dawnin ka hria a. He lungphun hi tihian hmanah a lo tlu tawh a, tunah kan han tung ding leh a. Keini a rawn tung dingtu chu khua khaw dangah kan awm daih tawh a, a enkawl hna hi chu khawtual mite, thalaite, Yma te, MHEP te, MUP te, khawneitu VC te kutah kan dah ang a, chuan a tlawihawmtu tur kha chu keini kan ni mai ang a, ka duh dan chiah chuan helai kha convener insiamin VC te hian rawn huaihawt se ka duh khawp mai a, keini chu kan tlan chhe lo turah ngai ila. Tin, hmathlir thui tak kan neih zinga ka sawi tel loh tunah khan Pu Sanglura khan a rawn sawi tel a, Bukpuia Khawkunga Pu Khawkunga chawi lung pawh kha Art and Culture ah khan kan theh lut tel a ni tih kha min lo hriat sak bawk sela a tha awm e. Chuan vawiin nia kan hun min rawn hmanpuitu zawng zawng thalai te chungah lawmthu ka sawi a, kan VC aiawhin Vice a lo kal a, Upa Pawl aiawhin an lo kal bawk a, yma an lo tel bawk a. Kha kha a pawl anga han insawm hriat tir ni lo mahse official ni lo mahse anmahni mimal an lo tel avangin lawmthu kan han sawi ni rawh se. Kan kal zelna turah he lungphun humhim leh enkawl hi khawtlang kutah kan hlan e tih kha kan sawi tel duh bawk a ni e. Ka lawm e. Le Pathian hmaah kunin tawngtai ang. Lalpa kan Pathian chungnung ber ami tun hunah i hmaah maicham hungin i lam kan lo hawi a, nangin rimtuiah min chansak ang che. Hei hlim en khawsat chhuaktu Lal Lamsuaka lungphun lo tlu tawh tun dinna. Hun ni ropui tak mai, hun lawmawm tak mai, hman atanga kan lo thlir lawk chu min tihhlawhtlin sak avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Vawiin ni hian ani chu Kristian hmasa niin i hnenah Kum za kal ta khan a lo chawl tawh a, vawiin nia thangthar ten a lungtlu tawh kan tun din pawh hi Pialral rammawi atang chuan a rawn thlir ve ngeiin rinna in Mitthlain ka suangtuahna in ka ngaihtuah a, Lalpa, vawiin nia amah avanga lim en khua hi lo ding a, mipui heti zat khaw zahnih 300 chuang lo ding ta te hi ama zar zo kan ni tih kan inhriat a. A hnena chawimawina hlan let thiam tur pawh hian vawiin ni hian hlim en khawtui liak zawng zawng te nangin finna leh phurna te lawmthu sawina chang te hre turin kan thinlung min tihharh sak leh la kan duh tak zet zet a ni. He khawtlang hi Kristian khua khaw hmasa, harhna lo chhuahna hmasa, Hmar tlang dungah chuan a ni a, Mizoramah pawh a hmasa ber tih a sawi hial te pawh awm a ni. Chuvangin Lalpa, he khawtlang hi nangin thlarau thianghlimin awmpui la, hruai zel la, khaw inlungrual hmasawnna kawngah pawh thei bik awm lo a, milian leh mite te khai rual taka an awmna khua, nangmah chawi mawi tu khua, Kristian khua, Mizo khua ni awm rengin nangin enkawlin kai hruai la, Malsawmna in vur ang che. Heng hi i ropui nan Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hmangaih lo chhuak la. Hei te pawh hi kan Khami kha ka rawn theihnghilh tha daih a, perek leh tubo. Khan ting la, saw lai tan sawn va la ula hrim hrim nakin a video a chhun turin va la hrim hrim rawh ken tir hrim hrim la sawtah sawn sawtah sawn kawng atang sawn ta va la lawk ula pahnihin an lo siam Aw, hei tunah sawhchiar an siam ang an ei dawn a. Nga rawh phei pahin ka la. A tha kha la ha sa hrim hrim teh kan keng kha leh daih dawn nia. Hei hi kawngpui bula tar tur a ni a, Lal Lamsuaka hi zin mite tan pawh hmuh theih a kawngpui bula dah tur a ni a, kan ti sual a pakhat khi a fei kawh zawng hi a inang tlat mai a inang lo deuh a a chuvang chuan a fei khawh dan hi he lampang khawh tir leh kan duh avangin hei hi a dik sa a pakhat hi a dik loh avangin siam that tir leh kan tum a ni zin mite Aizawl atanga rawn zin te leh phai lam atanga rawn zin mi tan pawh tlawh awlsam leh thla lakpui duh tan pawh thla lak theihin kawngpuiah hmu theihin hei hi kan tar dawn a ni. Pawilo.